Hello guys, subscriber te tan. Lau kha ngin na kain ron ti box ya hay ka kam dan at ama sabira chuan ata dan ka ron tilang thak do na ata dan ka ron tilang nu akam dan te ron soi gel do ne chuan he tian mau hi tian pan hian du chuna da the du chun da lo the tho subscriber te shit thiam he chu mani id khan me chun hemi kan ta do hian akam dan vel te kan ron dile do na mi chu uluk takin lo en don na chin in thiam ve ngei pokaringa thil har sa ni lo kha no de ti le ma mau tun kum tuai thar ni chu ani om je chu ni kum tuai thar te kha ni ta ang se atian mau acham machine lo jong ta in kan sa ta chu ashim lo jong khan tian kan ta ta in kan chun mei ta Siam mai thì chơi làm sao bố mẹ no siam mai thì chơi hello hello nghe cái giống mẹ ồ kalau tak mai don nha ole làm giống mẹ cái đấy mới tụt ra ní cái là lâu cả chuan viewers te in share thiam ata hemi he tiang he her ke karon in thiam thiam ata karon siam do na chuan thì anh lăng nha in thiam ve ngai karinga cái lâu này là ngõ cha mình anh lâu lắc trên mẹ ro viewers te he tiang a siam mai tur ania thil har sa ni lova hei ting hian se tia siam mai tu in siam zo khan he ti he ta hian tian khen lu le chama khen lu le mai tur nia tian kan ti zel mai don ni cái khen lũ mi ta khai anh đi lột chơi oi ron lak reng kha hay thì khen hay lại mi khăn không tôn này này tian kan lo ta do ta a chuan khomo khoi la dang kha thinking me thu thon lo khen à lo ta kan viewers te lo uluk den lo en ola tian kan siam ta he in huang hian heta achotok na abat na tur khan ta her bat na tur khan ta chen hele pang hian kan siam lenga chuan ting hian alang thaim he chu I nang man ni lo content nang man ni ran in thiam tan example kan ron se mai mai ni ma se thiat siam bek tur thowi ni guys
chuan a hmawr hi in ti hlum nge bawk dawn a ting hei ting hian a hmawr hi in rawn ti hlum vek bawk dawn nia sang te chuan ole guys chuan a kam dan chu kan lo ti tawh dawn a hei ti hian a ban khian hlui anga mi a do na tur hian hlui anga chuan ti hian kam dawn ta ni a ban ke he ten tlem ti awan deuh tur nia chuan ti hian ti dawn ta ni he ti an chu ka hrilh vek tawh chu kha chuan a chaw kha oil pump kha a rem chang lo ni chuan ban hla te pawh kha man theih tho a ban hla in man tir lo le ban hla lo pawn he hetah hian a pher ang deuh kha in ta anga chu chuan buh pawh kha tlawk thei tho ta chu chuan mah rem hre dan kha ni ve hle kha kam dan chu ani mai a chuan heti chuan a chaw hi oil pump ka tok tar dawn a nang ni chuan ban hla pawh a eng pawh hi lo hmang mai chuan ban hla ni chuan oil pump nge hi a tha ve bik a ban hla chuan vai ban hla kan teng chi tawi deuh teng chi kha man thei tho a chuan hian pakhat chu ka kam zo ta a ban hi in hlui anga chuan he tiang a her hi in hlui leng a chuan he tiang a chaw na hi chu siam har lo a hei he tiang hian helamah hian thing ka thlat a chuan helamah hian tiang hela pang a bat tur kha tiang ka thlat le ta chu tiang ka ti hlum ta mai a har thla lo ta chuan ti khan guys in lo ti ve theuh dawn nia i hlawk pui ve nge ka beisai